tlangwal chor che ve tak mai yang juna chu aim in life kan ti ang po neilem lovin anung mall ve to pa anu le pate restaurant a chuan delivery boy atangin apui ve chin ni pui lai ni a tu khat chu anuin e tur sem tur chuan atira a pe lo le hle a scooty duat em la e tur bom apa in alo wa de mak box sia alunga oilo chu a phun nia ane a yang juna hian zaizir chong athiam sa a e tur a deliver na tur mun chu chong lama har sat ane te tui hleuh na zirna mun hi ani a mun awa thlen chuan a mel du zong tak mai awa tong ta avai khat muna ave ngal bur me ni a e tur pek bera po ngai sak theilo chuan a du nu kal liam lai chu alo thlir vonga a star nu ina alo bia kha a chan chin chu awa zot ta roya tui hleuh mek u chu alo ni renga a ming yoria mi ti a shat te chuan a phur hle a phone number a dil le ngal ringot yoria mi naw chuan chai pa hian ama dil turin alo ti deuh nge ya e tur sem ngai omle po chuan amut a fu vel cher to hle chumi a sem zo a let lama chuan yoria min scooty ti nu na tum lai hi awa muta hlau delivery boy ni thu te soinen mel shatir zunga a scooty chu a ensak yoria mi chuan ti tur danga nei thu le aman mo thu te a soi chuan chu yang junan rem changa mangin a scooty zoka kal tur chuan a shila ani in yoria mi scooty chu alo siam tir ve don bokani phone number te chu dil shan pa ngai lawin anei te keu a thian pa mechanic chu siam turina ti ngala a mel hlimli tuk chu alo man ngal chat thian tha te nge dor ko ta chupa in yoria mi message tur a type ngal mola anin mu na mun ngaya atu ka scooty in thleng tur chuan avashila yoria mi ero in namdang chonga zaizir mandang class a local meka hi a chan chu anaw hi amangai em a en call to pa class car laka part time in na athok charger bok anaw tan olympica gold medal alak nge theinan thei to pin in buat sai ve ani chutia boy reng anun mangani awangin yang juna message po alo mulok lova yang juna mood alo chele vek man to atuka chuan yoria min aim bwal fil nu in anaw te chu han kai thau te a tuk chuan vela buat sai fel le nuin a phone a han en chuan yang jina message alo om jewa nimin lama a boy le a chau deu awanga a en har thu te soin ngai damadil zunga in mu dan tur te chu an soi fel ngal bok yang jina chu akhile ver to phur to kin yoria mi scooty te chu asil fai sak vela anin muna tura yoria mi chu alo om reng to chutia scooty fai tak a han mu chu mak a ti hle a siam man te chu pek a han tuma mahse yang juna chuan alo lak sak du hau lo yang juna chuan kumsom parukani mek thu te le thian ni adu thu te chu asoya yoria mi chu kumsom ni paruk ve thau alo ni a mahse a thon to pin kaltira du lo wangin coffee tal kachi tang che atilui ve tlat coffee anin lai te chuan yang juna chuan alo en le veng china mahse yoria mi chuan na atho angai si a kalsan le ta thuai e tur te chu asem phur vel to lutuka anu le pa te chuan ngai zonga nei nge an lo ring bok vai khat po e tur siam chu soilo tir po ti thape ngai lo khan mangai na awangin yoria mi e tur chu asiam phur hle grab mei po athang uluk den muchia top mei ni yoria min adu zong hlir han mu chu alom ve hle a tuiti takin ai che yang juna chuan a thil e lai chu mu nom ti takin alo thlir dawa tun chum chu yoria mi chuan aman apelui ve ta tlata yang juna pun alo nar du bik talo ni khat chu swimming pool a chuan nuna sa deu te hian boina an lo siama hetiang Tawngtheilo chen na hnuah hian kan fate an cheng lowang an chen zo hnuah bleaching pool hi ti 5 vek ro te alo ti vela an coach nen chuan anin hnial pha shep chunu chu a hotur motora chuang chu yang juna chuan ava bia a Tawngtheilo mahse mishing shisel ve thau anni a keini Tawngtheite ain khovel hi an sha thiam zok thu te shilin athla chu alak sak me a rwal ban lo musit hle kha rwal ban lo te motor park na a park alo she le me si lo yang junan a report mak swimming pool a baletin yoria mi chu awa thlamwana yoria mi chuan ngai poimu lo mahse
ngaya nei a har thu te chu alo shila ri abo ani meya mishing ve tho ani a fair lo ngot me ati zombok an una chuan anin phur ho a an kota yong juna chu alo oma len chwa ho chu a rota an lo du ve me bok ba sa te chuangin hun hlimawm tak an mang hawa zana chuan klapa ashwaya an la kal ngai lo wangin omdan tur po an she che alo in tur te chu a in puya annuwa speaker bula shwain ri she thailo mahse rilo chhuana speaker phudup dup chu khoitirin a feel tira chutia nu naw ta na aril ru aseng hleti yeramin a mu chuan yang juna chu angai na zual sot chante u mi pa te hian mo an du chuan an ti thei gentleman takin ina atha le thlap boka yeramin naw chuan in chunga lusan masa in chance an pedeu ngeya ngoi reng chuan an te khotlai dun zanrei tak tak thenga in bia in anin kara chuan thilian taka om to ti an hailo ve kalkunga anin mu fu te hian ral khat atangin thom nei mi alawin an ti le shep zel yeria minal chu si ol hwa pa in ti siak na a atela yeria mi pona joy om ve second somni pariat hun mang chin khan second somni pasari point pariat pasari a zawin a record khumin gold medal ala ani phur takin an una chuan yanjina an vashil ve vata alo lompui ve viau bok yeria minal chuan chaklom nan in mura u keima che min ngai to a hun in nei khat e mei ti in anin mu chu arot saka yeria mi chuan a hak turte a han en vela yanjina po in an chwa hlana naw e tur chu a chan pa ava pek tir ve bok jay jinan gayoli e tur ava pe chu mel tha atilut tuka mit khap na chang po alo shelaw yanjina le yeria mi te po khodai fe ma hlim dakin an lo leng dun ve boka yeria mi chuan an unaw ta na thil ti sak zong to te awangin lom thu te a shil ve siap bok hokunga chuan yanjinan adu thu shil atum lai takin yeria mi chuan message adunga a han en chu amang anghal le man mo takin engma po soiman lawin atlan ngal an apartment lwa building chu kangin a mei khu hian alo tuam luka gayeli chu mei khu a hipna sata wangin amulai a hara elevator lam chu apan lui sham a chaw to takzet elevator chu alo la chezoya mahse pon lam atanga hongin mi pakhat hian alo kai chuak ta hlawa damdo in chu thlengin area mi chuan anaw hnena a chwa sanlaya thil thleng chu ama thiam lo ani thu soin ngai damadil mola anawin a thiam lo ani lo ti mahse aril ruwa dam ve mo khopang chutia mi pa ne na an lawin mu lai thil thleng ani awang chuan yanjuna chu biak lo mei tha in a sheta zoka gayolila mekhu a hip na sata wang khan ngaya o thei to lo ama a thlen chin chan ve po a thleng thei ta meu lo yanjuna chuan a biak du miao lo wangin anin kota area mi chu alo ngak to pa engi a biak du tlat lo chante zotin she om ati thu te asoya eng wangin nge heti hiani om ti swal ka nei kani chuan soila ka in siam changa ti chuan area mi chuan ti swal anei lo thule anaw po en kol that thei lo lain midang le zel chu aboi thak chu wangin min lo beto lo la min mu tur point lo kal to su atita mei yang general root chu anatak zitani gayoli chu olympika atel theidon tak lawa chuan rilun na takina chapa a practice zo in a u chuan beidong lo tura a shilain gayoli chuan engetinge ithiam lo emo iti tlat nin chang te hi ka nei ve china sin mahse I engkim min pe ka wangin top san ka du lai po in nang ma awangin ka top san ngam lo chin keima ringot min boy puya inun engtin nge ni ve ang nangma kha in ngai sak ve toro hetia I tuar reng hi mu nuam ka ti bi ki ringa mi ti in ama nun chu chen ve to turin na u chu alo shit lek yeria mi chu anu le pa te va mu in anti ti hawa anu te chuan ama in ngai twa ve tur le na thok vak lawa adu zong pan ve tur te chuan an lo shila tuna changin nangma nun kha da poimo ve toro keni emo inaw emo ngai twa tolovin kan nun asang chewa chungkwa kan ni awang eroin kanin mangai reng don tho ti in an shilbok anaw gayuli po in an chunga chiat na thlenga wangota a u ama mangai em tu thinlung na chu mu theilovin min ringla bul ka chan tha thei lom ke chuan
tuileu ka ban san lovang chu wangin nang pu in yang juna kha shem to su ti in angen ve boka in ngai twa thoven nan yer rami chuan anaw tui chen na chuan vakalin ava in che daya ashat la olain yang juna alo lut ve bok yang juna chuan hnunglam a hoi thauti in kati pal I hun ton har sat ziate kalau sha thiam pui lo che wangin min bedu lo ti chu ka sha ma sei tel lawin kom thei ve lawani nangma in enkol thei lawani po in enkol tur che a om ka du a inui mel mule te ka cha kani ati lain yer mi chu lo le hoya anui sang bok athin lungin angai dam to ani nge yang anin kara chata ti sha takin to ya chuan anin fiam do na yang juna chuan mundanga thoklowa anute dora thok turin asoma anin mureng thei jok don boxi a yer mi chuan zaijira mana wangin anute chuan anlo du lo alau dewa ma se yang juna chuan mi thatta kani awanga an sha thiam tur thu chu asoya yang juna nu le pa te mutur chuan an kaldun anute po an fa pabial nu mutur chuan an lawin buat sai vena sa hebok yang juna chuan in mel sha tir zung zunga anni point le khaziakin an mingte an shil ve a anin biak du lo wangin an fa pa chu angui emani ti te chu an soi chuaka chance pele tur te chuan an ngen yang jinan aza wanga anu te khaplai tak chuan yer mi chuan tongka ngein ole chance chu ka pele ang alau ti ta thut an lo phok tlang hle yang jinanu phe chu aka hau me ni a omzia chu Tawngtheilo emo an lawin ti ve ve hi alo ni a pula yang jinan athin lunga omte asoi khan yer mi chuan a Tawngthei ti a she ve che a chutia Tawngthei reng si ina Tawngtheilo emo ati chungpo a mangai em chuan aril ru a hne hle alo ni ti chuan hlim dekin anin ngai zong chhote zela